chuan Richerlink dual band ho net set tan Bsnl net set tan enga masaberin ni 192.168.1.1 he kan pawh data ta space bar pesa kan enter ta chuan ta hian admin ya chuan password ta hian onu at daya kan next 4 last digit to onu at next last 4 digit to anwaya onu nwaya ruta nwaya khan mai anga kha tuanga chuan ei hi horop te vek tur ni ta chuan tokna chuan network kalanga chuan hei omlo anga longwai ula hei chu set start to ama se set dang khai mi hi in etang atir bera chuan adule delete lo om sa hi om thina chuan chuan delete tianga chuan delete anga in okay ang mo chuan chu zon huwa chuan add in tianga chuan ta chuan internet hi in selekang chuan heta vlen a hian hei hi kanon pe cheunga vlen hi in vlen tu ta mani zerin sianga chuan heta username po hi ke manin kha mo kanon pe ka cheu khan tona chuan password ta chuan password ya chuan kha khai apply chuan khamin apply zo khan internet ka chu in set zo ani mai ni chuan chu zo nuwa voice phone check thena tu khan in tilenga nga chuan in add lenga ta hian in add lenga chuan heta hian internet thang to lewin voice in thangang chuan link mo ta hian in thangang IP poi hi chuan vlena hian man tu ri chi hi oma chu hei takan siang hian in phone number kha 2957 a in tran ani chuan 1831 hi han turani vlena voice speaker khan chuan 2999 a in tran ani chuan 1849 hi mangang chuan ina kaman lai chuan 2999 a in tran ani wangin 1849 mangkani chuan MTU a hian 1462 manganga chuan kan apply chuan to mai ni ni kan ti zo le chuan WLAN wifi kan ti kha a hian kan thak le don ta ni a hian SSSID hi telai number lo langa hi wifi name tu khani ta ni MSCI hian ta chuan he la hian password chut thei ta password chut thei ta kan password in chut zo khan in apply chuan hei hi a wifi pa ngai zo khan tan chuan he la hian WLAN 5G om le ta chuan a hian SSID par lo lang tu boka kha ya chuan he la hian chuan kami password kan chut zo le khan kan apply le ang chuan ti khan wifi po kan set zo le ta ni chuan phone kha he la hian application a hian phone set zo tu khan kan kal le ngai ta chuan
application kan kala khan VoIP a hian kan lu tanga chuan protocol a hian IMSSIP hi kan thangang chuan outbound proxy server address a hian hei hi kan hmang don ta ni proxy server outbound a khan 10.191.163.49 mangang chuan ta khan kan chulut ta he ta hnuaia register server address a hian he lai mi hi kan chu ve leang ne1.fttth.ims.bsnl.in kan chu ve le don ta ni chuan ta hi kan chu leanga chuan to kanga and he ta user basic parameters a hianin registered username ya hian kan phone number kha kan phone number zela kha ama +91389 chuan kan phone number in azuyang hi tel turani +91389 chuan +91389 tua 2999726 kan number ni ta chuan chui zo chuan hi chu le kan copy mai anga chuan helai alo ola khan kan paste lang heta password a point ang vek don ni chuan chui ke ti zo chuan kan apply ang chuan kan apply zo khan hemi chu khan kan ONU kan router kan ti kha kan set zawa internet le phone man ta ni